Arama changte CC channel akan lo lo mache kumsa kha zakwa somret pali bora aizola palian muthu aziak tu hi thupani e thuziak mi kanilova akumle hun tak hi kanule ka u chia ka zota an soi thei mai to bik lo tlat mai chuti rualin kapa hi zuwa invertin lai kha ania ka u pakhat chuan a hmu sual mai mai ni ang atia ma se rui thei thil timi alo ka u ka first cousin kanu naw che fa pa chite mi po in a hmu ve tlat boka ani phei chu kumthum vel ngot kan ina aron len du lo pha tin ka zen ba ka hian kanu naw kapute le kanu te pasal ni ta po in kanu te aron rim la in a hmu ve boka an hmu na hmun hi kan in bul vel ani hloma chung an hmu dan te chu kan ron soi zel don ani ama sa in kapa hmu dan lo soila kan veng hi aizol veng tlak lam ni in kan venga kongpui kal ana kan ni a kan in chu assam type kong an le in hnuai kapi telwa ani a chhong ve ani chu ka chung te palian tong tu ten palian an ton lai hi chuan kongpuya hian in alakha chhoviawa zana phei chuan alare rai ani kapa hi SI police ani lai ani a zan khat a office bang ron ho thlai chu kan in thlang lam kongpui chowa aron kal chowa soito ang khan heti lai hian inding alakhatin alatlem chho hle a kan veng area vel aron lut chho tran tia chuan kan in lama tanga ron chuk thla palian em mai tun laia thir ban kan ti ang ni lo a aya niam telephone ban kan ti mai chen zeta sang chu alam panaron chuk a putamaya mi ti dan taka anga inom zok nan keima ton angin kan soi ve mayange chutia kan mu thut chu ding chungin ka en tarenga e heu khi chu awa sang vele hring pa ngai ni lo top mai ti in ka thli renga alo hnai thazela patling zet to hanlet le ngot kha chu tloma kala deu box si pistol ka pai thawlo mole ti in kalo hmak ta top maya aron chuk zela kabularon thlengta kut kuang kwa pa in kazak nuaya automatic pistol tereu te amu po manager mu alien or chu kazak nuaya pai pon pa in min to vai chuan ka kap to pang tiriru chungin ka beta a ka biak na chu tiringotin min chang zela vai tongin ka thiamang tokin ka bele a ti deuh ngutin min chang le a chuta sap tongin ka bele a chu po chu chana ngai bok chuta tite kanina choron eiro ti pa in kanin lama ka hruai le chhota a mizui ve mai bok in kan thlen ma chuan ka be bor bora min chang lem lo in kan thlen chuan in chunga kaluta chauka do kana chuan thleng pahni kada a ka ngai toilet hian engtin nge kong khara khan arun lu len ti ka ngai tu a angai na ka hrelo reng ani chauka a thu khat deuh vek mai box si a room lam ka papana lo thote u mi khwalian deuh mai kan nei ka ti a room atanga chauka ka chhuale chuan alom tareng reng lo maya katlan chuak nga la chaklam le thanglam enin ka hoi kwala ka huta si lo kan nu ten khoimo mi khwalian chu anti chuan ko mu tur ka hreta lo ti in ka pa chuan a soi heti lai hian kanu le kanom pui kan u po an va tho nge ya ka pa chuan thleng pani chu alo chhop ngei ni in an soi kanu pon pona chuakin thanglam le chaklama atlan kwal roi maya azong na samai ti in min hril ka pa million mu thu hi kan thenom te po zofia thei rengin an la ome ka u boral to ka ti khi kan soi le anga ka u ka ti hi kanu naw fa ni in chitea anu hovin an ko sathina kadin hnuai
kapi te ina hian aron riak phei ve zewa zan khata ron riak le chu tukver thlang lam bul chia thuthleng seya abuwa zan nai vel ni ang a zan zun chuak chu pona wazung talo chuan tukver tangin thanglama azung thatamaya azung zo chu palian sang tukle mai hlai tak mai tukver tiat ai ma mai hlai chu ron kun hiamin tukvera chuan a mai khat muk khopin aron bi tamayani a hlau talu tuk chu a trap na samai trap chung chuan kapite room lama atlan pheya ari phei rum mayani thilom zia a han soi chuan kapute le kapusang ate chu huan lama tlan thla in anzuk en fia engma hmu tur aum silo chumi zan chuan ama mungam to lovin kapi bula ariak ta a atuk zingko war hnuwa tu ma tho ma in alo ho dai kumni kumthum vel hnuwa arun leng le ngam chawani kanu naw kapu mu ve thung kapu te hian zanri an kil so chon ei kham chu kapu hi kong kapui lam hoya choi do kan heng dewa hakher no pa le ti zo pa chuan arak ta chul maya a tre chan an han zo chuan a chunga kan soyang chi tho khi alo mu chu lo ni in a soidan chuan an kongka pui likor le step lam atang chuan palian lu tuk mai hian kongka mai khat vek khop hian aron bi chu ni in a treteng tung rual khan abo le ta dai ni in asoi kanu te pasal palalaton kanu te te nen hian vengin dep mai kan ni a in po in nai te kan ni kanu te pasal thil ton hi anin nei mathil ani a kanu te I arim thin lai ani voi khat chu kanu te rim tura aron chho chu kanu te omna in wailama chuan ari thatarum maya kaputo na kovin to na khonge chem ti in banga chem puin thia chu phoi pa in atlan chuak ngala kaputo na tengai thalo chuan an zui ngala thanglama tlan thla in mi veng le kan veng in rina kong sir thanglam kang thai mun vel chu chempui chuan alo vei pop maya helaya nge hian ani ka hmu helaya hian ka hmu chiang lutuk alien lutuk atiani poi ka ti em chu a hmu tu te ho kapa ka u kapu le putona te hian mual min liam san to hi ani million lam ni lem lo thil dang kapa chung chang bi ka han soi le lok te ang kapa kha damlai thanei ti in kanu hian a soi thina aron ho tur hi kanu hian alo hrelok zia I thom ka hria alo ti mai thina voi khat po a office bang kan veng pana stepa aron ho thalam chu ru asur na sakhop maya ni hliap khum mia silovin keron chuk khani a kapa soidan chuan step karon chuk thlak lai khiti lai dewa tang khian ruwa khan min nan thei mi alova ti in hul phiang in naron thleng kanu chuan I zol na ronom pui che ni chu te alo ti mai maya thilmak ne pakhat chu kanu pui po hian mani lok khan min hrila damlai kha an tiang hi I nei ve de moni irun hodon hian I thomang deuh hi ka hrema sazi min na ti zui damlai kha ka lo nei ve reng te po anima na le kathil ton mak ziak tu tanzova palien ka hmu hei hi phudung sei khua ka thian pa ne na kan ton ani a phudung sei kho aibitlanga kan ton ani nge ka thian pa nen sawachang turin kan kala chutia kan kal chu kan chana tur kan thlen chuan ka thian pa nen chuan in nai te in kan dinga sawa a per lai vel chuan ke chuan kan sira million tak lo phei chu ka hmuwa ama hi mipa ani a thomno war vekin a in thuama kanin nei ve to hle tia ka thian pa chuan ron mu ve thutin atlan ta thut maya ke chuan ka thian pa chu ka zui ve ngala toite kan tlan chuan kong sira kan bok rimata helai mun hi zol phei vek ani a chutia kan bok an han hoi phei le chuan alo om le to lawa
mi hring pa ngai ni se bona man a awm lo hrim hrim helai hmun hi manlai khaw hlui ni in an sawi hei hi a tak tak ani a ka thian pa pawh zawh thein ala awm ani ole tuna chuan artia ralte ton ilo ngai thla ve tawng le vak zau le khoi khoi mo te kuala thil chi hrang hrang lo ti ve to thin ti taka thil ton hi ka nei ve nuala then khatin doi zepin thil an tong du an tina in mi ai doi zep ni chuan ka in hrebik lo ve tla thin lo om tak tak te po ka lo tong ve to a ka ngai dan chuan mi in ka hlau lutuk ka tlan chia an ti hian an la hlau tok lo nia ka nga ya lo tak tak hi chuan engtin ma hian kan che hlei theilova kan kha hi a chi tlat maya mul thi hi ading ur mai ani tun tuma ka ron soi tur hi chuti ang hlo om lampang po ani hran lova maklam jok ani a hlo om lam khar in rian a ka tonte kala ron soyang voi khat chu ka thian te pahni te ale minga te nen kan thian thomin chakai chitang u ti in kan in rot thura ka thian pa pakhat hian thingtlang lama han som mai tur po ka hria lom phul moi vela te po khian som tur ka hria atia ti chuan tumna bik po nei ren run chuang lo chuan kan thian pa motorin ai zola tang chuan phul moi lam panin kan ar ko chua ve tak tak mai ni phul moi kan thlen chuan ami som tumate chu an lo om lo wangin kan kal zela apia khuwa he khuwa hi ka hretalawa kuari pia loka ani a chuta chuan luya me tur arbop te po kan leya kan kal phei zela ruam kan hmua heta hian motor daila khomi roma khuan luya om nge yanga chuta chuan ikalang u kan tia kan chukta ani chutia kan han chuk chu kongru hlui chete hi a oma chuta tang chuan korte kan po thla korte kan po thla tia chuan motor accident na hnu ma kan hmua motor chiate po chu alo la oma kan thian pa chuan hei chu motor accident na ani hi motor accident an om ani hi rim te po ala chedin ka hria ruang po ala om hial lo mo atia an en kwal vela ma se alo om lova apa thalak turte a om lo mo ati fiam zuya kan an chukle dewa thang dewa ake mate kan mu thanul maya helai hi korte thavek kania chu korte chu kan zo thazela thang tung te po alo oma kan khia kal lam kan lani bok nen a zel kha abuai thlaka kan ho chhona tur lam ani thawalom ti in korkama chuan kan da rotwai te po kan khora he kan rotwai khor hi alian khop maya kei chuan amak mai he tianga lian rotwai hi kala hungai lo katia ani renga ramwa hrat ve tak ka ni wangin khatiang emalian kha kala hu lo wang ani malpui tiat lai hi ani hei po hi holamala ka ti in kan da le kan chuk zela athanga korte dang hian alo fin le atlai tran don to thowa hilaya hian kan chofun te da ila kan tia chulai a in fin na bula chuan kan in ngat che ta chu kora chuan mui chu kan theiang tok kan chi thla chomi nu chuan korte in fin na chuan kan chhosan le hilaya hian kan chofun te eila kan mui chia kan vayanga kan zoa kan hole mai don nia kan tia ti chuan chote chu kan aya cho kan ei kham nu zanda ru velani ang apel to ma mai thei chak ai chu kan chita chuk zong in kan chit thla kan man ve nual mai kan du tok chin kan chuka chho zong in chit leila kan tia chho zong chuan kan han chit le kan chofa na hmun kan han thleng le ta helai hi korte in fin na kha ani chuta chho tur chuan alon de ngai hi ani chuta kan han lon chu kan bo ta dai maya ko reng kan hu zo ta lo
kan thian thum chuan kan han en vel ngiala kan hmu chuang lo nge mo zin ni don le kan ti a kan han zong deuh thina angai na kan hrelo khop mai kan palama kan chowa ha devin kan chho zela chaklama motor kongpui om tho boka ti in kan kalngat ngat ringot mai ni kan kal dan chin po hi kan thra thiam lova kallama kan thil da zong po kha engma kan hu zo to lo bok kan mang ang khop mai ti chuan ram waya chuan kan sapawa ta chiam maya thui fe kan chho to tia chuan motor hon ri le atlan thom kan hrata lo maya khilai lok khi kong ani to khi kan ti a kong kan chuak ta a kan motor da na zona khan chuak hek lovi kan motor kha kan zong ta chiam maya chumi kan han zong chu kong pui dunga chuan chak ai kan man tamaya amak kan ti khop mai a hnu fe a kan motor chu kan puta a kan han kal chu abul khuwa thil kan zota solaya motor accident so eng tikami nge kan han ti a kan hmu dan te chu kan han hrila anni kan mi zo te chuan chutiang a om reng lo engma motor accident kan threng reng hleinem an ti a man dewa tal la om lovem ni kan ti le a anni chuan chutiang a om lo an ti bok si accident tak ni se abul khuwa a ko thenom te khat chuan kha tiang accident kha chu hriat om kha ni a tin ke ma ni po khan fin fiale ta nge kan ti chuang lo ti khan kan ho thale tamai kha ani a ole kan tlei rol tlangwal chho la ya khor ina kan riana kan thil ton mak le rap thak don le phua chop tel ho lo ka han soi ve anga hei hi keima chawa tong kan ilova a hu ho khor in riak ho som don ina kan hmu le kan ton ani wangin mu sual mai chu ni in alang tlat lo ani hemi tuma mithi hi a min soyarem lova a chan chu a chung te a u le naw le a fapa te po an radama an tan hriat anom lo ba ka kan tan po soyan wam lem love men lo hre thiam mai te u soi to angin kan tlei rol chho lai vel ani a kan riat chan hi pitar thi ani a he pitar han thi hian soi neu atam khop mai a thi don zan te po khan amak khop maya an ina tanga choi fa thok chuak lai te po then khat chuan an no hmu ani ome he pitar hi tlai war ngai thi ani a anin waya zote han trap na samaya an han no thina alungten an han vom thota an tlan cheve bok takna in an ron kal le zel mai ani an tlan che thadu lo an ron kal le zela an sham zel bok an sham ka han ti hian an trap lam a hoi ma zok chutia thoman nei zel wang chuan light nen in hnuailam chu an zu ena chuta an zu mu chu amak ngot mai zote dom pakhat hian puan hi alo dung chira alo dung chir ti in an soi maya alo sin an ti na ani mai ome kei chuan chu ka pu ve lem lova ti chuan chu puan dum sin tu zote dang hian an lo thut huala an lo tra ani ome chutiang chuan omzenei mel tak mak tak mai in an oma a hmu tu te le an soi hre tu te piangin mak an ti khop mai no son hlei thei lo khan an oma an no son po in kan soi tawang khan an kal le zel mai ani hemi tum hian atira tak chuan khohar ina kariak velem lova khohar in riak te po in soi neu an neya in riak po nei rei lo pol tak an niang chu ma se mi ton lam chu soi talo mai la ka ton chin chau ka han soi nge hemi tum hian kan thian ho kan riak velova ma se chutiang chu ani ta ka chuan ke ni thian ho chuan ho te u i riak veang u kan ti a kan ria hian khohar in ria hun a pel to a mai ro chu soi neu a oma wang le mi in an tria wanga an chhuah san mai ma wangin chutiang chuan ria le kan rot ani bere ti chuan riak tur chuan kan in buat sai ta zandar kwa vela kan thian ho chu khohar ina chuan kan thleng khoma
mi som ve lai kan ni mutna kan han siama kongkalam chu kelama kan manga han in beng kan deuh ewa kongkalam pang hmuh theih turin kan hisap ani zandar som pakhat alari lo dewang kan namu hil hlom lova chuti lai chuan in chung chu mi hring na ra rik ang hian aron in rap ri chek mai kan rina te hian kotzol an nei zau ve a chuan kotzol ama chuan akal zela nakina chuan kotzola zuang thlang chia ri kan hria chu le kan tia kan thom hriat chu mak kan ti khop mai chumi hnu dewa chuan mi pakhat hian skating aron kewa pon lam thlaenga ama chu alang chiang khop mai ka hriat dan chuan pitar pakhat maidang takemo podarin hnoiwar vak se chutiang chu ani ang chutiang chuan min ron ena keini ho chu min ron mel kwal na samai kei hi in la engemaw ve chi kalo ni ve nen a hu ho chuan huai ve heki ka thin thok chuan mai chuan ka tia ka thowa chu ve le chuan chu kan mi hmu chu about ade mai ani amak ve khop mai chumi hnulama chuan thatak chuan kan om le maya ma se kan mu hil zui mai thei to lo reilo te kan han chin zok chuan khua avar kha ani to mai zana kan thom vel le enge mokha a chung ten an lo hre ve nge ka hrelawa zina kan han tho chuan kan soi sep bok nen in nei tu pa ber po chuan in hre ve lo aron ti zoka keini po in hre ve e kan ti maya chutiang thlan tho niom tak chu an ma ni pon an lo tong ani mela ma se in nei tu pa chuan midang bula soi chuak lo turin min du khop maya keini po in kan soi chuak lem lo ni e in nei tu pa in chanin kan ti ve tur thawani thina torakara chutiang han thleng chu rilru abuain a hre omin a za thlak don e masin he kan thil ton hi ka soi chuak ngai lo khop maya tun tuma hian ming le hmun te thopin karon soi chuak ve ta ani e ole he channel hi iloga subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mit ve phot mai te le tin i ton hriat mak le ngai nom tak te i chung te i thian te le midang ton hriat te po he number kan ta lana hian ron thon ve ro le